A mawi tuk hei. A va nalh ve. A mawi lutuk. I induh reuh em? Aw hei hi nia ah kalh lo hian in engemaw zat hi chu tiang hian kan awm nawk nawk a, a kalh tawk hi chuan awm ve reng tho bawk a, Pathian zarah thil bo chumi chuan an ti bo e, an in an rawk e han tih hi chu ih kan la awm lem lo va. Tun hi ka ngaihthlak hi a inthlak a maw? Tun hma chuan kei chu englo tawp ka ni mai metal tawp metal leh rock tawp ka ngaithla thin ni zui nge a mahse ahh music taste kha a inthlak deuh lek a ehh tun hma mite kha chu ka la duh reng kha na tun hnuah chuan ka hriat chawp ang chi te ka duh deuh te lo awm chuan ka playlist ah ka dah a ni a ka ngaithla tluk tluk a maw tichu ka la ngaihthlak dan chu ka duh tawh chuan repeat mode ni tawp ngaithla char char aw. Hei thei hai kung an ti. A va han maw. Hai te an ti zawng maw. Hei tlak hian ti. Deuhin mi tia hi YMA library Lungleng North Lungleng YMA library a ni. Hei kawmna kan nei dawn ni. Kan inchhim nalh mai thei tlai hi. Aw ei tho ila chungah chuan pawilo inkhawm hi chu duh leh ta pawh hi ang rawh a. A pawih loh hi cheraw a eng a chhung hi chu thim deuh hlek mahse pawilo. Kan khua hi Sangzakua leh pathum vel atanga mei mit lo e tia awm chho tawh kan ni a, Khamliana sai lo hi Luhei Lungleng Lal kan tih lal lar tak hemi hmaah hian ropui lian hi ih a awm tawh a, chuta tanga vawiini thlenga hetia indin chho hi kan ni a, tunah hian hemi khua hi in zahnih bawr velin kan inchhal a, Lungleng han tih hian saw lampang Lungleng uan kha a awm tawh bawk a, VC hran kan ni a, hemi North Lungleng bika hi in zahnih bawr vel kan ni a, ih chutiang chu kan dinhmun mek a ni. Mihring zat hi ka chiang chiah lo mang e aw, tunah hian ih in zahnih bawrah chuan sang kan tling lo chutiang chu kan ni e. kan dinhmun mek. Awle, hei ka rawn hriat kan lo hriat angin in pawh kha in han chhuahsan pawn chhunah te pawh khan kalh ngai lo in tih te khan in la ti thin tih kan hria kha a dik reng em engtiang atangin hei in lo chin than a in la ti reng em? Aw hei hi nia ah kalh lo hian in engemaw zat hi chu tiang hian kan awm nawk nawk a, a kalh tawk hi chuan awm ve reng tho bawk a, Pathian zarah thil bo chumi chuan an ti bo e, an in an rawk e han tih hi chu ih kan la awm lem lo va, ih kalh lo in engemaw zat hi chu tiang nitin hi chuan awm ve reng e, ih kalh tawk te hi chu tunlai khawvel a awm loh theih tawh lo va, chutih rual erawh chuan hei Aizawl lam te pawh hian ram te an rawn lei a, heng laiah hian mi chi hrang hrang hi an rawn chhawr tawh a, thil engemaw ram lama han bo zeuh tih te hi chu ah sawi hi rawn awm ve leh tan tawh a, ih mi pali panga te an rawn chhawr a, kar khat te mi chi hrang khan rawn chhawr ve leh a, ih ruihtheih thil ti mi te leh ram vang mi tak tak te pawh nia then an rawn chhawr te hi chu chutiang te chu kan nih ve tawh avang hian kan inchihchawm tan viau chuan kan hria tunah hi chuan ih eng emaw han en thlak deuh te pawh hi kan han nei ve deuh ta tlat a yma ang hi chuan. Ani leh mahse chuti chu khami hma thilah khan in lo tih dan thinah khan te han chhuah zawk emaw han kal bo san vang vang khan ti khan in ti tlangpui thin em? Aw a ti e kan feh san a bazar te pawh kan kal san ih hemi kawng kalh lo hian maw ih ram lamah te pawh ni leng lengin hna kan thawh san a tiang hianin zanah te pawh kan inkhawm san mai a. Chutih rual erawh chuanin kan a kalh hi chuan awm ve tho bawk a, kalh loh hi chu kan awm ve reng e, in engemaw zat te hi chu. A ni le, chutiang ti thei tur chuan engtin nge inzirtirna in nei deuh nge tun hma atangin lal te atang khan in lo ching eng nge eng lal ten an zir nge hei hi eng nge chhan nge i hria? Kan lo kalphung ve deuh ih society anga kan lo neih ih kan inzirtirna a ni tho a hei, kuminah te pawh yma te pawh engtan han la thar lei la kan ti a. Hemi ai upa zah kawngah te leh tlawmngaihna kawngah te pawh hian kumtir committee ah te pawh inzirtirna han inpe thar leh te pawh kan ti a, ih tunlai khawvelah kan inchihchawm tan riau a ka sawi ang khan kan han hriat avang khan hmalakna hmasa pawh kohhranah te pawh lehkha kan pe a kan han puan tir a sikul naupang Zirna sikul zawng zawngah te kan han puan tir bawk a, tlawmngaihna te ai upa zah kawngah te hemi Mizo nun ze mawi inzirtirna hi uar zawka kalpui leh ni se, hma lak ni se tih ten ih bul kan han tan kan han inzirtir thar leh a ni kumin atang hian. A ni leh, an inkhaw mipui hrim hrim rinawmna kawngah leh taimakna kawngah te hian enge in dinhmun chiah mahni insawi chu nuam viau lo mai thei a, mahse nihna tak chu kha a pawi lo ang. In rawn hmuh ang hian ih khuaah pawh hei han awm mai mai an awm hran ih in rawn hmuh in ka ring lo va, hai khua pawh kan han tlan chhuak a ni a, ih ram lama thawk thei chin hi chu an han thawk liam vek a, kha tar chak lo in awm in hmuh ang khan ni mai a, in rawn hmuh ang khan Nangmahni pawhin chiang viauin ka ring a, ih thingphur tar chak lo deuh i nau awm kan han tih ang chi bak kha chu in awm tha lai hmuh tur pawhin rawn nei lo ang hi kan dinhmun chu ni mai, la taima ah chuan kan inngai a ni. Rinawmna kawngah pawh hian kan la rinawm viau chuan kan hria a, ih thil han inbat kual tir velah te pawh hianin ah inchhinna emaw han intihthiam lohna emaw Uaimengah te pawh ah harsatna rawn thlen emaw te pawh hi an la awm lem hran lo a tiang kawngah pawh hian la ziawm viau chuan kan hria. A ni leh ruihtheih thil lampangah hian engin dinhmun chiah? Ruihtheih thil hi nia zu te hi chu sawi lovin leng han ti la ah veng tinah in an awm a kan vengah pawh hianin In hi chuan awm a, amaherawh chu ih rui buai kan han tih ang leh khatiang ang chi harsatna han siam ang chi kha chu an awm hran lo a, tin damdawi lampang hi ih ti an awm lo niin kan hria a, hei kan inchhuan ve na tak leh kan lawmna pawh a ni a, awm lo tur hian theih tawpin hma pawh kan han la a, ih ti dawn tan dek dek a kan hriat hi chu a umin kan um zui a. Chuvang chuan vawiin ni thleng hianin damdawi bikah hi chuanin han khawih hi an awm lovin kan hria. Zu hi chu in hi chuan awm ve e. Thlan la mek a ni. Niji pawh tang khawp mai. Niji lo hawi lawk thei ngem. Enge khu khu in thil lak khu enge. Boss nana pawh. Tang dun khawp mai. He lamah pawh lo ti rual fel a ni. Tunah hian thlan in lang mek aw liam e ti zawi ka lo lang a va buai thlak tunah hian kan pan thla mek dawn niin pahnih na ka hma kal te hi zuai leh ruat fel an ni englo in tunah hian kan englo mek a englo in kan englo dawn bawk a ni. Say hi. Ruata. Hi bye. Hei boss nana lo hei leh lawk se master master nana awmsawn a ni. Aw aw e aw School in kal bang tawh mai vawiin. Zat na ngei nih thin. Pahnihna te pakhatna te. A ni maw? Tunge pakhatna chu pahnihna nih lai pakhatna chu tunge? Victor-a. E. Enge len hunah ni tum? Sipai. Sipai maw? A va tha ve. Sipai nih dawn chuan fit a ngai ni aw. Inkhel thin em? Khel, khel ngai tho mai. Khel, inkhel thin rawh aw. Inkhel khan in taksa sawi zawi nia fit a ngai tuk. Tlan te an ti dawn a maw? Field te vawi sawm te hel chhuah a ngai dawn a maw? Fit a ngai teh mai nia. An chawi chin te i chawi zawt chu. I chawi dawn em? I chawi. Mahni tan lo mi ta. Zalal chu nia. Tan chho ang a. Lal chu. Va mawi ve. An picnic a ni maw? An picnic a ni maw saw saw? Hetlam pang chu nia. A van nalh ve ti hian a mawi tawp ka thlalak hi. Kan en ve thei si lo a. Ka va lang thei. A mawi tuk hei. Ka tlam phei ve hlah lo. A van nalh ve. A mawi lutuk. Tiang khi lawm ka duh. Hmm. Hmm. Ê. Pangpar huan ah kan tawh a. Keipawh. I in duh reuh em? Hmm. Chhum chu pawl Feature. Thế, alai An lung a leng ve ngei ang ti hain dang a. Alai tak. Ka thil ma ka thil ma.